Biakin lungphum phum min phalsaktu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu Pathian hming vek chuan tukin hian chibai ka duh chu a ni. Lungphum phumna hun serh kan hmang dawn anga hetiangin hun i lo hmang a. Hmun thianghlim atan Lalpan in sa tur a a ruak tak chu hi chak tak leh huai takin awm la, bei rawh, hlau suh la, zam hek suh, Lalpa Pathian, ka Pathian hi i hnenah a awm e, Lalpan in hi peih vek a nih hma loh chuan a kalsanin a tlahhlam lovang che u. Unaute u, tunah hian kan Pathian biakinn lungphum phum turin kan inkhawm a. Biakinn thianghlim sak hi Lalpa kan Pathian duhzawng a ni a, a inthianghlim sa turin chakna min pein mal min sawm sak ang tih i ring tlat ang u. Pathian hmaah kunin i tawngtai ang u. Pathian engkim ti thei a, awm tuah leh awm mek a hnenah chuan ropuina leh chawimawina awm se la. He hmunah hian i miten inthianghlim kan din dawn avangin hmun thianghlim lo ni se. Nang chu a bul leh a tawp i ni a, nangmah ngeiin a bul min rawn tumsakin i mite kut hi ti chak la, engkim kan tih apiang hi i mawina leh i ropuina lo ni se, Isua Krista avangin. Amen. Tunah chuan Kohhran Secretary kan sawm anga Biakinn lungphum kan phum chhan te leh Biakinn lungphum phum tura kan sawm Rev. Vanlalmuankima, Pastoral Director te kan sawmna chhan te kan ngaithla ang a, chutiangin a hun hman zawh hian kei ka lo ding nawn tawh lo ang a, Biakinn lungphum tu tura kan sawm hun a rawn la tlang tawh ang. Tawngkam khat chauh ka belh ang a, vawinia hian lawmawm ka ti a, biakinn lungphum phum tura hun kan hmang a ni. Chutih rual chuan he biakinn sak a nih dawna a bul tantu Rev. Vanlalmuankima, vawinia Pastoral Director ina hun a lo hmang thei tur hi tihpalh thil thu a ni lova, Pathianin rem min tihsak a ni tih hi kan rilruah awm sela, chutiangin hun i lo hman chhunzawm a, Kohhran Secretary i sawm ang. Tukinah hian Pathian khawngaihna an chang a, hei BCM Hawibuang Kohhran biakin lungphu phur turin ruahmanna an han siam a ni a, he lungphu ruahmanna siam a nih chhan chu kum 22 kumah khan tuna kan lawi mek la kan biakin hi sak a lo ni tawh a. Kum 20 chhung he biakin chhungah hian Pathianin a ropuina Kohhranho zingah vawi tam tak a lo puang tawh thin a. Kohhranhote pawh min lungrual tak leh hlim takin Pathian kan pawl ho thin a. Amaherawh chu thangthar te kan lo piang zel a, tin kan biak buk te Pathian kan pawl ho na leh Pathian chibai kan buk la biakin te Aia changkang zawk leh aia tha zawk, aia mawi zawk duhna te a lo pian tak avangin kum 2021 atangin he biak buk hi a thar mawi zawk leh tha zawk sak duhna Kohhran Committee rilruah a lo awm a, Kohhran Committee-in biak in sak ti rawh se tiin thu an ti tlu ta a ni. Chumi atang chuan hma an rawn la chho va, tun kum 2022 kum tawp kan hman mek tawhah hian ruahmanna tam tak te leh a material eng emaw zat te peih fel mek a ni tawh a. A biakinn sakna bul tanna tak tak kan neih hmain biakinn lungphum phumna hi neih ni sela tiin Kohhran Committee ten an ngaihtuah a, he biakinn lungphum phum tur hian helai biala Helai bial min lo vawng tawhtu Rev. Vanlalmuankima, Pastoral Director, BCM Headquarter chu rilruah a lian ber a, tichuan a ni kan beisei angin kan sawmna te min tihhlawhtlin sakin tukin zingah hian biakin lungphur min phum sak thei dawn hi kan lawm tak zet a ni. Ani hi helai biakin thar kan luah tir atanga bialtu pastor a nih piah lamah he biakin cheibawlna leh he biakin chhunzawmna kawngah tha leh ngaihtuahna tam tak lo seng tawh thin, nu hma leh sul hnu tam tak lo hnutchhiah tawh thin a nih avangin tianga he biakin hlui, biakin thar zawka kan thlak na turah hian ani ngei hian Lungphum min phum sak rawh se tih kha Kohhran Committee leh Kohhran mipuite duh dan a nih avangin a ni kan sawm a tihian min phum sak thei dawn a, kan lawm tak zet a ni. Tichuan tukinah hian he biakinn sakna la bul tan a nih tawh dawn avangin tukin zinga kan biakinn lungphum kan phum atang hian Building Committee te hmalakna in hma kan la chho tawh dawn a ni a, tukin zinga kan hun hman te leh he biakin kan sak chhung zawnga Kohhran ho zingah Pathian a lo ropui zel theihna turin tukin zinga kan hun hman hi Lalpan malmun sawm sak rawh se. Vinah hian BCM phuai buang tena Pathian chibai kan bukna tur atana biakin lungphum phum tura Pathian duhsakna leh Kohhran hruaitute duhsakna hlu tak mai ka chang hi ka lawm hle a. Pinah hian Pathianin he hun tha min pek avang pawh hian lawmthu ka sawi a ni. Pathian thu tawi tein han chhiar ka duh a. Samza 27 chang khatah chuan tihian kan hmu a, Lalpan in a sak loh chuan A satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni tiin Pathian thuin min hrilh a ni. He Psalm ziaktu hian a hriat chian em em chu Lalpa a tel loh hi chuanin mihring hianin tha han thawh ve thin mai la, kan theihna te pawh hi han pe ve hle thin mai la, Lalpa a tel loh hi chuanin engkim mai hi a thlawna engmah a ni lo tih hi a hriat chian leh a thupui a ni thin a ni. Vawiinah pawh hian Pathian biakin sa turin Kohhran te kan inbuatsaih a, he biakin kan sakna turah hian Mihring ina kan ngaihtuahna zawnah chuan mamawh tam tak te kan neiin kan inhre mai thei. Sum leh pai te pawh mamawhin kan inhriang a, tha sen te pawh mamawhin kan inhriang a dik vek e. Amaherawh chu chung zawng zawng aia hmasa tur chu a awm a, Lalpa kan zingah hian a tel a ngai ni. Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpa tel lo hi chuan kan lo thawk rim thlawn mai thin a ni. Chuvangin vawiinah hian he biakin thar Pathian ina min pek tur leh chumi sa tura kan inbuatsaihnaah hian Lalpa hi kan zingah tel zel thei turin Lalpa lam hawi ila, Lalpa hnai ila, Lalpa bel tlat ila, amah nen chuanin tih thei loh a awm lo. He hmunah hian Pathian biakin ropui tak amah kan chawimawi a kan fakna turin Pathianin min dinsak ang tih ring chungin he in hi i sang u tiin tawitein kan sawi hmasa a ni e. Awle tunah chuan biakin lungphum hi kan phum dawn anga kan kohhran hruaitute, upa leh rawngbawltute helai hian khawngaih takin lo ding tlar ve ta ula. Tichuan he biakin lungphum kan phum hnuah hian hemi lei hianin kein ka vur hmasa anga tichuan kan kohhran hruaitu ten an vur chhunzawm ve leng a, chumi kan vur vek hnuah chuan tih tur dang tawi te kan la nei a, chung chu kan tih chhunzawm dawn nia. Khawngaih takin kan kohhran hruaitu te lo ding chhuak lo le. Kohhran lu ber leh thisena min tlantu leh Mizoram Baptist Kohhran aiawhin Mizoram Baptist Kohhran Phuaibuang Biakin Lungphum hi. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin lawm takin tunah hian ka phum e. He biakin hi Pathian chenna lo ni sela, a mite intihchakna hmun te, mitena chhandamna an channa hmun lo ni rawh se. Amen. Tunah hian responsive reading kan nei anga ka chhiar anga ka chhiar zawh hian mipui ten he lungphum hi kan phum e tiin min lo chhang min lo chhawn ve zel dawn a ni. Pathian biakin thianghlim chu Isua Krista a kila lungpawimawh ber thutak ban leh innghahna chunga sak a nih theih nan he lungphum hi kan phum e. Pathian ropuina leh thil tih theihna lan chhuah tirtu a lo ni a, amah chuan lungrem hrang hrangte rem taka chuk tuah kan ni tih a lo lan chhuah theih nan He lungphum hi kan phum e. Awle Pathian hmaah i tawngtai ang u. Kan Pathian, kan Puipa pangngai, kan hmalam beiseina. Tukin zingah hian i miten nangmah kan chawimawi che a, kan inpawl khawm a, kan intih chak a, i mite nangmah mamawhtu zawng zawng ten Chhandamna an lo hmuh theihna turin i biakin sakna tur atana lungphum chu kan lo phum ta e. Tukin zingah hian he lungphum chunga i biakin kan sakna turah hian i mite min ti chak la. I tel lo chuanin he biakin kan sakna turah hian hma kan la ngam lo va, kan la thiam bawk lo a ni. Chuvangin nangmah kan mamawh che a, i miten hlim tak leh lawm tak te, lungawi tak tea hei chenna biak buk hi an sak a. He hmunah hian i biakin ropui tak miten an hmu apiang a, hei chu Pathian biakin a nih hi an ti a, chibai buk tura an lo kal theihna tura biakin ropui tak a lo din theihna turin i kohhran te min ti chak la, hma min hruai sak la, i ropuina atan he hmun hi tukin zingah hian a tharin kan rawn hlan e. Engkim min tihsak thin tawh avangin kan lawm a, kan hmalam hunah pawh hian rintlak Pathian chuan Engkim min tihsak dawn a ni tih kan hriat avang pawhin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin chung chu kan rawn dil e. Amen. Awle tunah hian hla kan sang a, Aw nang kan Lal kan Pathian i hming ropui ber se tih kha dingin kan sa ho vang a, chumi kan sak zawhah chuan malsawm Tawngtainin he hmun hi kan ti tawp dawn a ni. Aw. Chuan te an keng tho. Pathian engkim tithei chuan a biakin thianghlim sa turin chakna te, thil tih theihna te, a kaihhruaian duhawm tak te chu pe che u sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim malsawm sakna, a zirtirna leh kaihhruaian duhawm tak chu in za hnenah tunah leh chatuan thlengin lawm zel rawh se. Amen. Amen.